ole tun video a chuanin hei marcha pikul kan siam dona ti chuan he lai a hianin purun var purun sen le so thing her som sa kan da hei hi tam ve deuh her som anga ya chuan he lama hianin kan marcha pikul siam tur ber kha kan ro som kan her som le mek bokani ti chuan heng marcha pui hi vai marcha aro kan le ania marcha leitur hi wang em a ti chuan kan chhum ma sa ti hian kan her som ani chuan hei kan han her zo ta a dip dapin her har khop maya akor hi ana deuh bok nen akor na te kan thlang chuak le kan pai le boka ti hi lo ni ta a ole ti chuanin hei tel kan chuang kai ta a bel polian tha a kan marcha kan tur kha enge atam ang renga atlem chhelawa chu wang chuan a bel polian tha tel poli lungmei ni chuanin kan mar purun sen le purun var so thing kan den som kha azat ve hi kan thlaka tel sat viau ma han a chan chu sat dewa ti chon heya u du thina vain tel sat viau ma thlaka nga ya hei hi kan ur cheranga a sen deuh thap thleng kan ur don ni ti chuan mi kan urna chan tur chu arim alo chhuwa ve dewa arim tuina te kha te la khan alo chhuwa theinan kan te kan han ur cheranga chuan a sen deuh thap hnuwa kan thlak to mai don ani ti chuanin alo sen ve deuh thet tan ta a kan thlak ngal mai ang kan marcha pikul tur ber kha kan han thlaka ko ama hi kan chhum masaka kan chhum masa a kan chhum masaka wang khanin a hnong tha mai a marcha pa ngai pikul siam du tan chuan chhum masak kherangai lo hemi hi chu enge vai marcha ro cornel ang chi ang khani wang khan kan chhum masa chu wang chuan enge a hnong ang khan ron lang thei mai ni ti chuan kan han thlak zawa hi kan chok bora ur cher turani mai hin na lu tuka ti lo turania ti chuan marcha kan thlak zawa chili powder kan thlak leang arong ti moi tu turatan hei hi chu thlak turani shim ta ti chuan arong hi asen sa mai a ka thlak tam mangai lawa chili powder hi arong sen sa ani wangin ti mai la marcha pui sen ro ani sa wangin kan thlak tam lawa chuan hei kan chok le anga rei lo te kan chuang le lokang ole ti chuanin rei lo te kan lo chuang ta a ajino kan thlaka ajino kan thlak zawa chi kan thla ve leang a al tur to khi sha thiam har thin khopa chawhme siam reng hianin a lo al dewangem a al lo dewangem ti ngai to chunga thlak hian ti swal hi ol khopa rin to kha ni mai ta ni khata kha chuan chi te kan han al zawa kan chok lenga kan chuang le cheranga hi hetiang marcha hi a thak vak lo wangin king chili kan rot tela king chili ha kan nuai tela hemi zinga hian kha khan tlema ti thak ve deuh kan be sei wang khan ti chuan chuan rei viau ngai to lo chan chu kan chhum hin sa to wang khan enge kan thil thak te tlema lawin enga mo ve deuh na khan chuan lo ngai ta a ti chuanin von that reinan hei vinegar hi kan tel dona kan siam hnem ang reng sia da rei kha lo ngai don ta kaini unau pahnih tlep tang kha chon tam don lu tu ani chu ti chuan hemi hi rei deuh kan rin theinan vinegar hi kan tela vinegar nei lo tan ser tuite po man theya kha chu har sat na om lo ta khoya bo omila kan siam du kha chon man thei vekani ser tuite po kha ti chuan vinegar hi fian ni borvel kan thlaka kan te chia lo na nga chu fian ni borvel kan thlaka hian rei tak von that na ta na pui don ta ni chu hemi pikul bi ka hi ti chuan hei tlem kan ur le anga tlem kan ur zo hnuwa khanin hei hi purun var le purun sen le so thing
kan den som sa kha kan atira kan thlak bang kha hetian atop dona hianin chuan amin top dona tina ni chu kan thlak ve le ni avain kan tel bang ho kha kan thlak ve le a hei hi atirim tui zual tu tur ania ti chuan hei hi rei lo te kan nga kanga alo min amin ta ti thei tan alo min don ta ni min sa ang chu ni thona nga chu lo min ta ani chu